Ni 18 October 2024 a ni a, Zo Awmawi restaurant chu hawn theihin buatsaih a lo ni ta a, a hawnna hunah hian ribbon chep chat tura hawngtu atana min han ruat hi ka lawm em em mai a, tin he hmun hi hmun nuam tak leh hmun theng thaw tak mai kawngpui ana awm a ni a, hualngo leh melthum inrina a awm a ni. Mi tam tak ten hmun fian rial leh eina tur ei leh in tui hnai leh entertain na hmun tha kan duh a, chutiang hun leh hmun chu an ni hian an lo nei reng mai a. Vawiin atang hian he restaurant hi public tana hawn a lo ni ta a. I lo va dawr ve ngei dawn nia. Tin a neitu nu Ma Hruaitei Efi tia kan koh thin chu hun rei tak mai London ah ka restaurant Jimmy's Thai restaurant ah khan a lo thawk ve tawh a, food service te leh customer care customer service ei leh insiam te a thiam em em a. Chutiang mi chuan vawiin nia Mizoramah Zofate tana heng entertain na hmun leh ei leh in tui tak tak min chhawp thei tura an awm ta hi ropui ka ti a, ka lawm em em a. Tin amah biang biakna pawh tawite ka rawn nei nghe nghe a, chungte pawh chu in lo thlir vek dawn nia, a bul atanga tawp thlengin min lo thlir sak dawn nia. Jimmy Pachuau channel ah kan lo lang leh ta a, Vawinia hian hma hruaite i Mizoramah restaurant changtlung tak mai a hawng tur hi ka lawmpui em em mai a, tin ani hi Jimmy's Thai Restaurant ka hnenah London ah kum tam tak a lo thawk a, experience a nei a, kitchen cooking Customer care engkim mai hi a zir chhuak a ni. Chibai hmasa kan buk lo teh ang. Chibai ka lawm pui che. Vawinia Mahruaite ina Mizorama Sapram atanga a thil thiam customer care tih te, food service te, food cooking engkim mai ka bulah zir chhuak a, Mizorama a thil thiam te an pho chhuak tur hi ka lawm lutuk a, chutih lai chuan He a restaurant open a hawnna nei tura Pu Zimia min han thlang ringawt pawh hi ka tan chuan malsawmna tling tawhin ka hria a. Ani ina min duhsak letna i rawn nei hi mi ropui i nih zia hi ka chhuang lo thei lo va. Vawinia a restaurant pakhatna Mizorama an hawng tura open tu, a hawngtu, ribbon chak chep chattu ni tura min han sawm hi ka tan chuan malsawmna a ni tih ka hria a, ka lawm tak zet zet a ni. Chibai nawn leh ang. Aw. Hruaite, engin nge nangmah ah hian restaurant hawn chakna i rawn neih dan te khawngaih min hrilh thei em? Aw ni e. A hmasa berin keipawh ka lawm lutuk a i chungah chuan I restaurant lo hawn ka chak na chhan pakhat chu ei siam te ka tui em em a, i nangmah hnen atangin thil tam tak ka zir chhuak a, tin customer service, customer te i care thin zia te, nangmah tin chu mai bakah i enge i hnuaia thawk te i enkawl dan te, min duat thin zia te, a duat hunah min duat a, i a hauh hunah min hau a ti mai ang, mahse kha khanin i eng ni lo mah ila tun hun te kan lo thlen theih phah a, khami khanin i experience ka lo nei tawh na te avang khanin i mahni hminga restaurant ti mai ang, mahni kual a i lo hawn ve chak na kha ka nei a, chin chu bakah enge i ei leh insiam hi kan ching a chuan Christmas ah te stall te kan nei a, i ar te kan hem a, kha kha kan duh tawk lo a, i chuvang chuan a hmun ngei i kan thil lo siam chhuah ngei i enge awlsam zawka i serve thei a awm tura restaurant hawn kha kan duh a, chu chu mi midang te tana i enge hnathawh tur te kan lo siam sak ve leh zel a, khami kha nangmah atanga ka zir vek ania, ka rawn kan rawn kal hlim pawn hna kan nei lo mahse kan hna min siam sak a, i midang te tana malsawmna i nih thin ang khan midang te tana malsawmna kawng kha kan rawn zawh ve a, chung chu a ni deuh duai nih chu. A van ropui em, ka hnuk pawh i tiul lek lek a, Mahruaite hi mi fel tak a ni a ni chin a ka sawi tawng khan ani hi charity ah pawh tlan chhe ngai lo, Zorimawina Vohbik Got Talent kan tih pawh a. A sum leh pai rawn seng ngam mihring a ni a, Vawimia kei tehlul min rawn chawimawi a duh a. A thawhna ngei Pu Zimia atanga a inzir chhuahna hnenah khan ani kha he restaurant hawng tur hian ribbon chep chat tura min sawm hi ka lawm em em a, chuvang chuan tawi te interview na nei lo thei lo niin ka inhria a, tin ama chanchin hi amah chuan a sawi hreh mai thei a, claim te han belh ka duh a. Chu chu enge kan tih chuan ani hi restaurant ah a rawn thawk a, Pi Dadu i nen hianin ka hnenah an thawk a. Mi hlim thei tak mai an ni a. An hnathawh hunah chuan uluk takin serious takin customer care hna an thawk a, customer te tih lawm hi an thiam zawng tak pawh niin ka hria. Zofa te hian vawiin nia helaiah a restaurant ngei in lo kal anga in lo leng lut anga rawn dawr sup sup ula ka duh a ni tih lai te kha ka sawi duh bawk a. Pawih hun hlut tak Senga i rawn kal hi ka lawm a, i buai dawn teh reng nen tiraw? Umm, mahsengin min ngai pawimawh a, hla tak kan hei a hla a nia, mahsengin i rawn kal chang chang a, min ngai pawimawh hun takah i rawn thleng a, ka lawm tak zet a ni. Sawi tur em em pawh ka nei chuang lo, ka lawm a ni tawp mai ni. Umm, sawi duah ka thiam lo a, kan ti tih ang kha ni lo a, tiang chu sawi duah hi ka thiam lo a, chuvang chuan engkimah ka lawm a, umm, lawm chu sawina tur tam tak ka nei a, duh leh nakinah te ka la sawi ve leng a. Vawinia hian ka nau duh tak i Mahruaite i Mahruaite ina Mizorama restaurant a hawng tur hi ka lawmpui em em mai a, heng chutih rual chuan Vawinia hian a ribbon chep chak turin min ti a ni. Opening ah hianin hetiang em em a duhsakna amah lak atanga ka dawng hi ropui ka ti a, chuan chawimawi tlak ni hian ka hria, a tan pawh hian theihtawp ka chhuah ve a. Malsawmna dawng turin duhsakna nasa takin ka hlan bawk a ni. Okay, go. Zo Awmawi restaurant kan hawnna tur kan sakawr bak che ringawt pawh hi a sial tawh hrim hrim a. Aw pangpar mawi tak nen hei hi a lem a ni lo nia aw a tak a nih hi. Zainah hian Zo Awmawi restaurant kan hawng dawn a. Mipuite tan Zoram mipuite tana kan zavaia he restaurant hi Pan theuh tur leh lo dawr theuh turin mipuite tan kan hawng e. Yes. Woohoo! Great. Yeah. Woo! Hei hi tunah kan hawng ang. Woo! Lo kal rawh le. Hei hi tunah hian restaurant hi vawiin ni atang hian hawn a ni a. Engatinge tih chuan England-ah London-ah ngei 2001 khan restaurant hi ka hawng ve a. Restaurant hawng tur hian thil na mai a ni lo va. England-ah phei chuanin a bik takin food hygiene thlengin certificate kan hold a ngai a, chu mai a la ni lo. Police-ah te Engkimah pass kan nei a ngai a, chuan drink serve tur phei chuan a hranpa a licensee an ti a, chumi chu exam a ngai a, a hau tak em em mai a ni. Mizoramah erawh chuan mi tam takin ih hotel and restaurant te kan ti a, kan hawng leh pawp mai thin a, khatiang kha sap ramah chuan a ni ve miah lo va, dan leh dun felfai takin A kal a, exam kan pass vek a ngai a. Question hi za an rawn siam a sorkar hian chumi za hundred out of hundred kha i pass lo chuan restaurant i hawng thei lo tawp ringawt mai ni. Chutah pawh chuan mi pakhat in a la theih loh mi pahnih khan kan exam a ngai a ni. Engvang maw kan tih chuan mi pakhat kha a lo zin dawn a nih chuan pakhat kha restaurant ah khan a awm ngei ngei ngai a ni. Chumi ni vang chuan mi kha kum 18 a la tling lo a nih chuan zu kha pek thiang miah lo a ni tawp mai nih chu. Ka lo pe nih chuan ka restaurant kha min close down sak leh thei. Chute vang chuan a harsa em em a restaurant open tur hian mi tam takin Pu Jimmy engtin nge restaurant ka hawng ve duh a an han tih te pawh hian Sap ramah chuan thil harsa a ni. Amaherawhchu vanneih thlak takin Mizoramah chuan licensee kha chutianga demand a awm lova, tin food hygiene te pawh kan ti hranpa lovin ka hria. Min sum an nei nih chuan an open leh mai thin. Amaherawhchu chuti lai kara thil kan sawi duh chu zaninah hian 2001 ah restaurant ka hawng a, chutah chuan hei ma hruaitei hi ka hnenah a rawn thawk ve lauh lauh mai a. Amaherawhchu ka bulah practical in an rawn zir chhuak a, vawiin nia chona ropui tak mai a nei a, ka zirtirna hnuaia lo chhuakin Pu Jimmy-a a restaurant hawn tur Zofate tana he challenging lutuk mai restaurant a hawng turina ribbon chep chat tura min sawm hi Mahruaitei malsawmna dawng tlak a ni tih hi ka sawi duh a ni. Kut beng lawk ang. Mi tam takin kan chhuahna hi chawimawina chang kan hre ngai lo. Kan sawisel fo thin. A bikin Mizo zingah kan la naupang em em a, ram naupang kan ni a, hnam naupang kan ni. Chuvang chuan mi sawisel kan ching thin. Chumi ni lova a thawhchhuahna pa ngei Vawinia restaurant a a hawnna a chep chak tu tura opening hun min han siam hi ka theihnghilh dawn lo va. Zofate zinga Zofate tana chaw kan ei leh in tur te, thalaite tana kan entertain na tur te a rawn siamna tura hetianga hmalakna chang a rawn hre ropui ka ti a ka lawm a. Tin, Mizoram hi entertain ah, entertain world ah tunan kan tlan dawn chauh va, tourism kan mamawh a, I hetiang intihhlimna hi kan mamawh a ni. Ei leh in kan mamawh a, intihhlimna kan mamawh lutuk. Chumi atana ke a rawn pen hi ka lawm em em a ni tih lai kha i kan sawi duh a. I chuan ka thiante pahnih ka rawn hruai a tun tumah hian Pu Sangte a lo ding lawk se. Pu Sangte hi Zorimawi International Charity Group ah hian ani hi kan secretary a ni a. Chuan Btea lo ding leh sela. Ani hi kan life member zaithiam a ni hi gospel singer a ni. Zaninah pawh i Efi tan hianin i zai se ka duh lutuk a, amaherawh chu a in ready vak lovin ka hria ka hre lo. Efina phut chhuah thiam dan a zir a ni tawh ah ngai ila. Chuan Efi tan hian thil pek chu chu Pu Sangte leh Bite kha lo kal se la. Chuan Efi kha helai lo ding bawk se nupa a an thian dunin Lo ding se aw, lo dawng rawh se. Hei hi restaurant ah han tar ve ngei se ka duh a, malsawmna dawng turin duhsakna kan hlan tak zet zet a ni tih kha zan inah hian kan sawi duh a ni. Aw tunah chuan Efi Mahruai te hian sawi duh pawh a nei ve ka ring a, ih a duh duh sawi turin hun kan han hawn sak e kan lawm e. Zaina lo kal zawng zawng te min vaiin lawmthu hmasa in ka sawi duh a, hun hlu tak karah hei Aizawl lamah phei chuan khua te a tha lo a, mahse in rawn kal a kan kan restaurant hawnna ah te kan lawm em em a chuan U Jimmy-a chungah khanin lawmthu ka sawi duh a a sawi ang khanin kan inzui nasa em em a zainah hianin ih lawm thil thusawi hi ka thiam lo a mahse ka lawm zia chu a hre chiang a chu chu ka sawi duh a chuan ih pakhat leh ah chuan U Mapuii te Pazawma te an lo kal thei lo a hemi in neitu phal taka min luah tirtu An fapa tluangah a rawn kal a, ih kan lawm em em a, min ngaihtuah a, ih aw hun tha tak helai hun anmahni zarah hetianga ih eng nge umm hun remchang kan ih hun remchang hun remchang kan nei thei hi kan lawm a, min ngaihtuah a vawiinah te pawh restaurant in hawng dawn sia a tia ih plans kan neih phak loh ih kan restaurant chei nan te a rawn dah a, China hian awm lo mahse a chungah lawmthu ka sawi a, tin. Ih kan mistiri te ah chhungkua ang maiin kan en a, an fel em em a saw an la thu thap mai a, an hnathawk pawh an la haw lo va, an ti ang ang a chang leh an aw sawtah sawn an thu a saw ih an la thu thap a tisawn zing atanga an kal an la haw lo va, vawiinah hian hman lo chung chungin min hawnpui a, ih hun te hi ih eng nge in lampangah haw chak em em mahse ih tihian an awm a. Chu bak chu ka sawi thiam chang lo, ka lawm em em a. Chuan ih kan naute zawng zawng saw lamah sawn an awm leh bawk a, thenin lukhum khum te saw chu chu umm kan ri bawrh bawrh a keini chu kan ri buan buan a U Jimmy a sawi ang khan thil eng eng emawni kan siam chhuak a ih mahse ngin hlu tak chu ni lo mahse mahse kan kut kawih ngei hi U Jimmy hian zainah hian hawn se kan ti a ih a awm a chhung awm chu sawi lo mai ang aw. Mystery. Hei hi ih zufang zufang a nia hei hi Mizorama ih eng nge ka tih ang ah pawn Mizoram pawn atanga delegates rawn kal te pawh Mizoram sorkar hian min pek sak ziah a ni tourism te assembly house te protocol ten min ngaihhlut sak em em a sorkar hian chuan ih hei hi ka thengsilna siam a nia chuan. Chuan U Jimmy hi hmui rep thei lutuk a, chuan ka lip gloss siam ka pe tel a, chuan heng ho hi a bak hi chu ka sahbawn siam ho saisiak sahbawn tih vel aw aw chung chu a hmingin kan pe ve a ni. Thank you so much. Kan sawi leng a, ani hi company i a din a. Vainia Mizorama Saisiak Shop, Saisiak Sahbawn tih te kha kha mihring hemi kan vun thak tan te leh thil harsatna vun lama nei te tan a tha em em a ni tih kha kan sawi duh a. Hetiang tihna chang kan Mizo fate zinga a lo awm leh zel restaurant chauh a ni lo tihna a nih chu. Kha zufang te pawh kan hria a, Saisiak Shop tih te kan hria a, lip balm te pawh kan hria a, thil hrang hrang a rawn bei mek a ni Zofate tan a chhuanawm hle a ni. A lawmawm e chi kut veng leh ang aw. Chuanin a la ti. Aw kha sawi rawh. A rawn ti dawn. Jimmy Jimmy Pachuau Jimmy Pachuau lo subscribe vek rawh aw Saw ta saw Jimmy Pachuau Jimmy Pachuau saw maw pu pu ti mau la a single ania. Zawng lai ni sa zawng lai keimah ang chiah a zawng lai. Lak hnai dawl alawm. Record vek hi. There is wonder in most everything I see. Stand by me, stand by me. Chung tur ni khua Just tlai camera bro. thlang kawl an liam chhawr thla pui eng mawi an khuang a rawn chawi e. Kan vai no. Chutin zaleng zawng te a eng mawi lo ning mahni chhai lai dir hlim ten an kai a chhawr thla a dai vang hlim ten zai an vawng leng e hlim lui ri e leng dang an ngai lo. Awle ka tih zawng kha tun tum atana video ka rawn dah theih chu a lo ni leh ta a. Zo Awmawi tih restaurant ah hian. I lo la chawl lut ve ngei dawn nia. Kan channel te min lo thlir sak thin tu te in zavai chunga lawmthu kan sawi a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Next video ah kan inhmu leh vak dawn nia tun atan chuan bye bye vek ule. Bye bye.